Pathian tu thiang lim chiari ni lo ngai thlang o deuteron mi pong som hne parukna tangin bu seng hona thilhan tin heti hi ani anga alpa in pathian in ro chun le lua tura rama pek chiu in va lua in va om hun chuan lalpa in pathian in apek chiu in ram leilung ra hawma saber theute in ram leilung ra hawma saber theute chu in ron la anga bawma in danga lalpa in pathian in a hming awm tir na tura ala ruat tura chuan in kal tur ani tin chumi huna puithiam hnenah chuan in kalanga a hnenah min pek tura kan pi leh pu te hnena chhia alo cham ramah kan kal ta tih voinah hian lalpa in pathian hnen na kan ti lang ani in ti anga tin puithiam chuan in kutata bawm chu la anga lalpa in pathian mai cham bulah a hung ang tin nangnin lalpa in pathian hmaah chuan kapu chu surya mi vak vai ani a Aigupta ramah a zuk chuka a zuk chenga tlem te an ni a tin chutah chuan hnam ro pui tak thil ti thei tak tam tak an lo ni ta a tin Aigupta mi te chuan min ti nom na a min ti re thei a hau tak tak min thawh tira tichuan lalpa kan pi leh pu te pathian chu kan ava lalpa chuan kan aw alo hria a kan re thei zia te kan rim zia te hmehchhiah kan nih zia te chu a hria a tin lalpa chuan Aigupta rama ta chu kut chak tak te ban phar te thil hla awm tak te chinchhiah na te thil mak te in min hruai chhuak a he hmunah hian min hruai lut a he ramhnute tui leh khawizu luanna ram hi min pe a tin ngaite aw lalpa nangin min pek leilung rah masa ber theute kan ron la in va ti tur ani tin lalpa in pathian hmaah chuan in hung anga lalpa in pathian hmaah chibei bukin in kun anga tin lalpa in pathian in chhungkua te nangni te levi mi te inzinga ramdang mi te thil tha a pek zawng zawng chiawah chuan hlim takin in awm tur ani tin kum sawma pakhat pek kuma in thil hawng zawng zawng sawma pakhat in pek zawh chuan levi mi te ramdang mi te panei lo te hmeithai ten in awmna ah chuan an ei a an lo khawisak ve theihna turin in pe tur ani tin lalpa in pathian hmaah i thu pek zawng zawng angin kan in a ta thil thianghlim chu kan dah chhuak a levi mi te ramdang mi te panei lo te hmeithai te kan pe tawh a i thu pek chu a engmah kan bawh chhe lova kan theih nghelh hek lova kan lu sun laiin chutami chu kan ei lova kan bawlh hlawh laiin kan theh thang hek lova mithi pualah kan pe hek lo lalpa kan pathian aw chu kan ngai changa i thu min pek zawng zawng ang chuan kan ti ani i awmna thianghlim van atang chuan rawn en la nute tui leh khawizu luanna ram kan pi leh pu te pek tura chhia i lo cham tawh ang khan i mi Israel te leh i leilung min pek hi i mal sawm ang chi in ti tur ani lalpa pual mi te voinah hian lalpa in pathian chuan heng dan leh ro rel te hi zawm turin thu a pe cheu ani chu wangin in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawng in pawmin in zawm tur ani voinah hian lalpa chu a kawng te zawh a dan te a thu pek te leh a ro rel te zawm a a aw te ngaih chan tumin in pathianah in tlang ta a tin voinah hian a tiam cheu ang khan a thu pek zawng zawng in zawm a ama pual bik ni tur leh alo sawi tawh anga lalpa in pathian tan mi thianghlim in nih theihna tur leh hnam a siam zawng zawng zinga fak te hming that te chawlhmawi te hlawh turin lalpan a thlang cheu ani a ti a bawngsaw hnih leh pasarih na lungphek a pathian dan ziak
tin Mosia le Israel upa te chuan mipui te chu thu pek zong zong vo ina ka pek cheu hi pom ro lalpa in pathianin ram a pek chewa kal tura Jordan in kan ni chuan heti hi ani anga lung lian tak tak in phunanga lung charna in hnoi turani in kai no in achunga chuan he dan tho zong zong hi inziak turani ti chuan lalpa pi le pu te pathianin lo tiam cheu ang khan nuti tui le khoi zu luan na ram lalpa in pathianin a pek cheu rama chuan in kal theiang tin Jordan lui in kan zo chuan heti hi ani anga voina thu ka pek cheu ang hian ebel tlanga lungte chu in phunanga lung charna in hnoi turani tin chuta chuan lalpa in pathian tan mai cham lung mai cham in siam turani a thir man rua in mang turani lo lalpa in pathian mai cham chu lungcher lovin in siam turani lungcher lovin in siam turani chumia chuan lalpa in pathian tan haral thilhlan te in hlananga remna thilhlan te in thoyanga chuta chuan in eyanga lalpa in pathian ma a chuan hlim takin in om turani tin lungchunga te chuan he dan thu zong zong hi fia takin in ziak turani ti in thu an pe a tin Mosia le puithiam levi ho te chuan Israel mi te zong zong chu an be a o Israel mi te u ngun takin ngai thara u voina hian lalpa in pathian mi te in lo ni ta a chu wangin lalpa in pathian thu chu in oi turani a voina thu ka pek cheu a thu pek te le adan te chu in zom turani ti in thu oi lo tan an chia tin chumini vek chuan Mosian mipui te chu thu a pe a Jordan lui ral in kai no chuan mipui te mal som turin Gerizim tlanga heng ho hi an ding turani Simeon namte Levi namte Judah namte Isakar namte Joseph namte Benjamin namte hi tin an chilo turin heng ho hi ebel tlanga an ding turani Reuben namte Gad namte Aser namte Zebulun namte Dan namte Naphtali namte tin Levi ho te chuan an han soi tananga Israel mi zong zong hena chuan oring takin them thiam te kut chuak lalpa ta na ten om milem din chop emo chhun chop emo vong ruwa piang chu an chhedongin om ro se an tianga tin mipui zong zong chuan amen an lo tianga an lo chhon turani anu emo apa emo zalo apiang chu an chhedongin om ro se an tianga tin mipui zong zong chuan amen an lo ti turani a then om ram rison tu chu an chhedongin om ro se an ti anga tin mipui zong zong chuan amen an lo ti turani konga ta middel kong lova kaltir tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani ramdang mi te panei lo te meithai te rodik lo taka meithai te rodik lo taka rel sak tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani apa nu pui mut pui tu chu an chhedongin om ro se apa timual phawani awangin an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani ran eng po pol tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani a farnu apa fanu emo anu fanu emo mut pui tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani apizon mut pui tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani a then om thadru tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani poi khoi lo thana na thamna la tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong chuan amen an lo ti turani he dan thu pom he pui tu chu an chhedongin om ro se an ti anga mipui zong zong in amen an lo ti turani phung som ni le pariat na thuoi ni hlo na
tin heti hi alo la ni anga lalpa in pathian oka chungun taka in ngai thlaka voina thu ka pek chu thu pek zong zong fim khur taka in zom chuan lalpa in pathian chuan khovel hnam zong zong a chungnung bera siamang chu tin lalpa in pathian thu in pom phot chuan hengmal som na zong zong hi in chunga alo omanga azui zel ang chu in lam le ram lama te chuan mal somin in omanga in rila ra te in lei ra te in ran rual pung in bong pui le in beram rual pung te chu mal somin omang in bom le in chang me na thleng te mal somin omanga in chuak wak te chu mal somin in omang in lo hong te po mal somin in omang in hmel ma nangma ni beitu te chu lalpan ati tlom sakang chewa a beitur chewin kong khata an la lo tang kong sari a an tlan chi ang lalpan in bu in chunga te in kut koi zong zong chunga te mal som na thu a penga lalpa in pathian in rama pek chuwa chuan mal som ang chu in hne na chia lo cham tawng in lalpa chu ama ta na hnam thiang hlima ting lalpa chuan ama ta na hnam thiang hlima ati hetang chu lalpa in pathian thu pek te in zoma akong te in zo phot chuan ti chuan khovel hnam tin in lalpa ta in ni ti an hria anga an hla wang chu tin nangma ni pek tura in pi le pu te lalpan alo tiam rama chuan in rila ra te in ran rual te in lei ra te lalpan na sa takin ati pungang chiwa lalpa chuan a hun taka in ram chom tur ruah tui in ram chom tur ruah tui petur chu le in kut koi zong zong mal som turin van a ro bom tha chu a hon sakang chu ti chuan hnam tam tak in puk tiranga nang ni ero chuan in puk lawang tin lalpan mei ni lovin lu a siamang chewa a hnuai hnung ni lovin a chung nung zel in ni ang lalpa in pathian thu pek oya tuna ka pek chu hi fim khur taka ponga voina thu ka pek chu a thu te hi a engama dinglama emo veilam emo pathian dang te zui le rongbol tura in pen san lo phot chuan thu oi lo ra tur ama ero chu heti hi alo ni anga lalpa in pathian oka chungun taka in ngai thlak lova voina thu ka pek chu thu pek zong zong hi fim khur taka in zom lo chuan heng an chha zong zong hi in chunga alo omanga anang chingang cheu in lam le ram lama chuan an chha in dongang in bom le in chang me na thleng te chu an chedung in omang in rila ra te in lei ra te in bong pui le in beran rual pung te chu an chedung in an omang in vak chhuak te chu an chedong in omanga in lo hong te po an chedong in omang lalpan in chunga in kut koi zong zonga an chha te buaina te zil haw na te aron tiranga in tlomanga in boral thuayang in thil ti sual te awanga mi hnu chon awangin lua tura in luhna ramata chu ati boral hmalo chu chuan lalpan hria vontir tlang chu lalpan ngorna te khosik te vunna te sathuam huamna te khandai te rona te troina te in a hrimang chewa in boral hmalo chuan a zel ang chu in chung lama in van chu dar ani anga in hnuai lama lei chu thir ani ang in ram ruah chu vaivut khuwa lalpana chan tiranga in boral hmalo chuan a van atangin in chunga lo tla ang lalpan in ram ruah chu vaivut khuwa lalpana chan tiranga in boral hmalo chuan van atangin in chunga alo tla ang lalpan in hmel ma te laka ati tlawmang chewa an mani beiturin kong khata in chuak anga kong saria in tlan chhia anga khovel hnam tin zinga tin kil tanga in vakang in ruang chu chungleng sawa song song le ramsa song song chu ani nga anat bo tu an om hau lawang
ki dam thei lo ai gupta khoili te ngot na te vun na te ui thak te in lalpan a hremang chewa at na te midil na te zam na te in lalpan a hremang cheu midelin thim thama atapadap midelin thim thama atapadap angin thun ena po indap anga in kho sak thowa chuan in hmui ngil lowang tin hne chhia atan le ral lak atan ngot in ni cham chi anga chan chuak tur che u tu ma an om lowang nupui in hualanga midangin an mut puyang inin sa anga in lua lowang grape huan in siam anga ara chu in chhor lowang in mit hmuah in bawng pa te chu tha ani anga asa chu in ei lowang in sabeng tung te chu an lak lui sakang chewa an pele lowang chu in beram te chu in mel ma te pek ani ang chan tu cheu tu ma in nei lowang in fanu te in fapa te chu hnam dang te pek an ni anga nilengin an ma ni nga in thlir reng thin anga in thlir lama in mit te chawanga engma ti the in nei si lowang in leira te le in thorim ra te chu in hriat lo namin an ei zawanga hne chi atan le nek sor atan ngot in ni cham chi ang chuti chuan chung thil chu in hmuin in at pha ang lalpan in khu pa te in ke ate ti dam thei lo khoilin na chi a ve ti rang chewa in ke pha atanga in chhip thlengin nangma ni le in lal chopin in pi le pu te china in hriat ngai lo hnam hne na lalpa chuan a hruai ang chiwa chuta chuan pathian dang thing le lung rong te in chuta chuan pathian dang thing le lung rong te in bolang ti chuan lalpan ala hruai bo na tur chu hnam zong zong zinga chuan mak ti hle le hau bur le achilama te khin hau bur le achilama te khin na in lo niang lova bo chi tam tak in fe chu apuyanga tlem te chau in sengang khavin ai zo vek don ani grape huan in siamanga in kolanga nima sela awain chu in lovanga grape chu in lo hek lovang changpa tin ai zo don ani in ram zong zonga olive thing in ching anga in ram zong zonga olive thing in ching anga nima sela asyak chu in thi lovang in olive ra te chu hlam tla zowang fanu fapa in hringanga nima sela in tan lovang salan la hruai dawn ni in theikung zong zong le in leir ha chu khaw chan ani ang ram dang mi in zinga om te chuan an san khal tel telang ti an san khal tel telang chuwa nangni chu in hnuai tel telang apuk an puk tirang chuwa nangni chuan in puk tir ve lovang an ni chu lu an ni anga nangni chu me in ni ang heng an chia zong zong hi in chunga alo omanga a umang chuwa anang chingang chuwa ati boral zo thleng chuin a thu pek te le adan a pek cheu zom tura lalpa in pathian oka chu in ngai thlak lo awangin in chunga in thla te chunga kumkhua a chin chiahna le mak ti atan alo omang thil engkim a in lo muk pua lalpa in pathian chu ril rulawm tak le lim taka a rong in bol lo awangin nangma ni bei tura lalpan ala ron tir tur in hmel ma te rong chu ril tram chung te tui hal chung te sarwak chung te thil engkim tla chama piang chung te in bolanga an ti boral hma lo cheu chuan in ngawnga thir ngawng kawl an batang hlataka tangin kol kilata nangma ni bei tur hnam lalpan mupui bir angin a ron tirang an rong in hriat lo hnam upa te pawh pawisa lo le thalai te pawh duh sak chuang lo hnam kawlh sen tak chu tin in ran rual pung te in leira te in boral hma lo zong an enga buh te wine te hriak te in bawng pung te in beram rual no te an zua sak lovang chewa in boral na an thlen sak thleng cheuin in ram zong zonga in rin pui in kulh sang te a chim thlengin in kulh kawngka zong zonga an hual ang chewa
lalpa in pathian in a pek chu in ram zong zonga in kulh kawngka zong zonga an hualang chu in hmel maten an din chepna chu awangin an hualna chu le an dan chepna chu chuan in rila ra lalpan a pek chu in fanau te le in fanu te le in fapa te sa in eyang in zinga mi nun tluang mitlang tak te poin an u nau pa te an nu pui du tak te an la om pui an fanau te tak ngal po an hmumwa engma an nei to lo awangin an fa te sa an ei tu chu a tua te ma an pe ve lawang an hualna chu le an dan chepna chu awangin in zinga hmeichhe awm no le chhia tha te an chhia that le an awm no in zinga hmeichhe awm no le chhia tha te an chhia that le an awm no awanga leipo rap du lo te chuan an pasal du tak te an fanu te an fapa te an pomlai fasen le an fa la piang tur te po an hmumwanga engkim an tlak cham to awangin arukin an eyang an hualna chu le an dan chepna chu in hmel maten in kulh kawngka a an dan chepna chu awangin lalpa in pathiana ti hming ro pui tak le hlawm tak hi in hlau theina tura hel lehkhabua chuang thu zong zong hi film khor taka in zom lo chuan lalpan in lalpan nangmah ni le in thla te chunga hrimak tak hripui lengreng datna hri awm tak lengreng chi a len tirang in hlau hle thin ai gupta ram hri te kha in chunga a len tir le anga a vuan tlang chu he dan lehkhabua chuang lo natna le hritin reng po in boral hma lo chu in chu lalpan natna le hritin reng po in boral hma lo chu lalpan in chunga a len tirang vana arsi zat ni thin te kha tlem te chau in lo ni tawng lalpa in pathian o ka chu in zom lo awangin tin heti hi ani anga a ti tha tur cheu le a ti pung tur chewa lalpa chu alawm hle ang khan a ti boral tur cheu le a ti thi tur cheuin lalpa chu alawm hle anga in valua tur in luhna ramata chu sonbo in ni ang tin lalpa chuan kolkil atanga kolkil le lam thlengin chitin zinga ati darang chewa chuta chuan thing le lung in pi le pu ti china in hriat ngai lo pathian dang te rong in bolanga chung hnam zinga chuan hadamna re reng in hmulovanga in ketan cholna re reng om lovanga chuta chuan lalpan khurna rilru te mit chauhna te nguina rilru te pezok ang chewa in nunna chu hlau thawng re rengin omanga chhun le zan hlau rengin in omanga in nunna in ngai ngam taka om anei lovang zing lama chuan tlai ni tla tawh sela aw in tianga tlai lama chuan zing ni tawh sela aw in tiang thil la awm in thinlungin a hlau tur awang le in mita thil hmuh tur awang chuan in hmu le tawh lovang in hniana ka tih kawngah chuan lawngin ai gupta ramah lalpan a hruai let ang chewa chutah chuan in hmel mate bawipa atan te bawinu atan te in zuar anga tuman an duh dawn lo chu ni tiin pawngsaw hnih le pakua Moab rama Israel te hnena lalpa thuthung horep tlanga an hnena thu a thlun tiam lovin lalpan Moab rama Israel a thla te hnena Mose a thu a thlun tira a thuthung thu te chu heng te hi ani tichuan Mose an Israel mi zong zong chu a kova an hnena ai gupta rama Pharaoh chunga te ami te zong zong chunga te aram zong zong chunga te in mit hmu ngeya lalpan thil a ti zong zong kha in hmu a fianana sa tak te chinchiana te thilmak te in mit ngeya in hmu kha nima sela lalpan vo in thleng hian hriat thiamna thinlung te hmu theina mit te hriat theina beng te ala pe cheu ani thalera kum somli ka hruai ta chewa in silfen te chu in sin chul lova in phei khawk te chu in bun chul lo boka ke hi lalpa in pathian kani ti in hriat
nan chang in ei lova wine po zupui po in lova tin he hmun in lo thlen hian Heshbon lal Sihon le Basan lal Ogat chu min do turin an lo thoka an ni chu kan lo hnih a tin an ram chu kan la a Reuben hote Gad hote Manasseh namzat ve te lua atan kan pe a chuti chuan in thil ti zong zonga in hmui ngil zel theinan he thuhlung thu te hi pomula zawm ro u tuna hian in za in hnam puipa te in upa te in hotu te le Israel mi dang zong zong in fanau te in nupui te in ompui ram dang mi in tingkit tu le in tui chawi tu chinin lalpa hma in ding ani lalpa in pathian in pom tura thutlung a siama chuan lalpa in pathian in pom tura thutlung a siama hian voina in lut dawn ta a thla tu Abraham ate Isaac ate Jacob ate hne le in hne na lo tiam to anga in pathian ani theinan amma mi atan ati nget cheu ani he chi cham le he thutlung thu hi in hne na chau thlung kan ni lova voina lalpa kan pathian ma ding te le tuna kan hne na om ve lo te hne na po hian ani ai gupta rama kan om dan te nam dang te ton tlanga in kal tlang dan te in hria an zinga an thil ten om te le an milem thing le lung te tangkarwa le rang kachak te in hmu boka chuti chuan in zinga mipa emaw hmeichhia emaw chhungkua emaw hnam dang emaw chung hnam pathian te be tur chuan an thinlungin tunah hian lalpa kan pathian chu hawisanin in zinga thil kha le sai chawr chhuahna bul te in lo om da ange tin chuti ani zongin he chhecham thu hi reng sia luhlul taka du anga a om pawh a atan engmah pawi lo tur anga mahni in thlamuan chawp chu chutiang mi chu lalpan a ngai dam dawn hauh lova lalpa thian urna le thikna chuan chung mi chu a ur anga he lehkhabua an chhe chuang zong zong hi a chungah awm anga lalpan van hnuai ata hming chu a thai bo zawk ang he dan bua chuang an che thutthlung zong zong ang hian Israel hnam zong zong zinga ta tih hrangin thil thelo lamah lalpan a til tirang tin thangthar lo la awm tur in hnuwa in fa te lo la awm tur le ram dang mi hla tak atanga lo kal tur te chuan chumi rama hri le lalpan natna a vei tir te a ram pumpui chu kat le chi le kang hlum engmah chin lohna engmah chawr lohna hlobet te pawh chawr lohna Sodom le Gomorrah le Adma le Zeboim tih chiat lalpan thin ur le thinrima a tih chiat anga chhia ani an hmuh hun chuan hnam tinin engwangin nge he ram hi hetianga lalpan a tih he thin ur ling nasa tak hi engtizia nge ni an tih ang chuti chuan mi in Aigupta ram ata a hruai chhuah laia a thuhlun lalpa an pi le pu te pathian thutthlung chu an hawisana pathian dang an hriat ngai lo pathian te anin a ruat sak ni lo te rong an bawla an biak wang ani chu wang chuan he lehkhabua chuang an chhia zong zong thlen tir turin he ram chungah hian lalpa thin a thawk ani tin thinrim le thinur le thinrim tak maiin an ram ata a pot chhuak veka ram dang nga a theh lut ani tuna an awm dan ang hian an ti ang thil in thup te chu lalpa kan pathian ta ani a thil tih lan te erawh chu he a dan thu zong zong hi kan zawm theinan ke ni le kan thla te ta kum khua tur ani atu thianghlim kan chhiar te lalpan kan zavai tan malmin som sak ro se